April ni som pakua sang ni som ni pania Lusai Hills Residency Hotel Zarkot Leaf Basement aruangan char lunglei electric veng nula valal mangai zuali chanchin chuan soizui ala hlo lea police te point postmortem mani nuwa tual tha thu buai IPC section 302 jiak lutin uluk takin an chuizui me kani kumsom thummi nula mel thatak zualte boral chungchang hi an in nge yakalin kan theiang angin kan chuizuya an chung nai vai te baka an khotlang hruai tu engemozat kan ti ti puibok ama ero chu case kalme kani awangin mimal le pol angin atua te mai po an film khurri hlea chu wangin thil riat bel a har hle ani chuti ruale ro chuan aboral hlim chona kan thu riat then khat film khur thu hla a kan puan zar ngam che lo te ero mainstream media lama alanta ka wangin in thlafung lo takin keini po in kan soi chuak ngam ta thung zolte ivan doina to chungchanga hian achung ta chuan a thian patia social media lama kan riat lar angai zong ti zo din sanga chu an rin lelawangin Aizol police station a FIR an theluta police ten zo din sanga hi an kolme kani zolte le a thian pa kumsom thum pariat mi ti zo din sanga puro pianga lunglei electric veng fapa te hi April ni som pathum sang ni som ni pani khan MSSSB nuaya exam ma chon turin an pheiduna an pani hian exam ma chon tur ve an ni Lusai Hills Residency Hotel a hian an thlenga a thian pa hian April ni som palizinga a thoin a muzolowa ama ero chu an kalchan ber exam ma chon lo ri ngot chu diklowa riada wangin ril runuam lo takin a exam zui ta thawa ti chuan April ni som panga a Aizol police station a chin riat lowa ommek a thian nu chanchin hi a rilta ani police te chuan a thian pa hi thuzo fiatan an kol ngala zualte hi theiang anga zon ni ma se an mu mai si lo wangin a thian pa hian lungleya a hosan le tari ani mi then khat chuan a thian pa hi ngoi renga lungleya ho angin soima se kan thulak na chuan police remti na le riat pui na thlapa ho ni in an soi a bowatanga ni nuwa po a chanchin riat zui tur a tak lo wangin zualte I chung te chuan April ni som paruk sang ni som ni pani khan Aizol police station a FIR an the luta ani tin an thlenna chungchanga po social media lama zualte hian ani te in a thlena du lain ami pa jok hian a du lowa chu wangin hotel an thlengta ani ti te adara keini lamero chuan mi rang te kan ti puina atangin an thlenna tur chungchanga an ngai dan in an lo thu hi kan threlowa social media chuan atua te mai po in zalen taka an ngai dan le thil riat chian lo thlenga an soi mai thina wangin a khoi ber hinge rin tur ti riada har thin viau DIG lalbiak thanga khiangte in media a hril danin ti zodin sangan vanlal mangai zuali a mu nun ber chu April ni som pathum zanani a April ni som palizi ngatanga a mu lo wangin April ni som palia hian a zonga atuk April ni som panga a police a hriat tir ti a soi thubeng vertak lo langta chu DIG thu soi jingami hotel CCTV a zualte I gate lon liam tumlai alan thu hi ani DIG hian hotel CCTV camera April ni som palizing ma taka hotel gate a zualte alon lai mu tur a ni na soya engwangin nge hetiang jing taka hian nulapum pa ve me gate lon liam tum nge ni ang ti chu zo na lian takani lonero alon liam talo ani mel CCTV a gate lon liam tum an soi hi ama lo ni ta se gate lon liam atum nu hian alet le anga avan duai zuita em ni ang mi kutuarin aboralanga leaf nuaya hian an thugru ani thei mai angem ti tepo rilru a zo na ron piang te jinga mi ani ma se tunari chuan rindan bakin ala chan thei bok si lo police lamin gate zualte ilon lai CCTV camera a alang nia an soi lain Lusai Hills Hotel a thok te ve thung chuan zualte ani lova an triat thu an soya CCTV a alanna an mu thei chu hotel a alu dona an inzia lu lai vel ani thu an soi ve thung ani mi then khatin hotel leaf a hlui to hle ni a an soi chungchang chu zualte ite omna veng lunglei electric veng branch wai me hruai tu te zo an ni a an ni chuan a munakala an mu pui lo wangin engma soi thei an nei lo thu an soi Lusai Hills Hotel a thok te chuan an hotel leaf hi hlui deuh to ma se an lahman reng thu soin
lift chunga lu na kongkhar chu thira siam po tol chi ani thu an soibok chu wangin kongka apo tol na lama ta thlapalin a che sual pal ta hlau ani mai angem ti ngai dan po a om ve thei tho bok police dig pulal biak thang khiang te chuan an suina masa alan danin zualte hi lift elevator kongkha thalawa tangin lift chuk chona kuwa atla thania alan thule cctv camera atangin hotel chua san lo ni a alan thu asoya an chui don dan hi adikani ngai chuan nula van duai zualte hi midang tela van duai ngai lo na muna a van duai pal ta hlau ani theyang Lusai Hills Hotel thok te chuan zualte thian pa ti zodin sangan April ni som panga sang ni som ni pania hotel achua san thu an soya hei police ne na zualte I bo thu a hril ni kha ani tarlan to angin zualte hi ni ruk chungan zon nuwa April ni som pakua khan athlenna Lusai Hills Residency Hotel chong nuai bera lift basement a thia mu ani a an mu hian arwang hi a cheto hlea arimpo anato hle ni in an soi arwang hi Aizawl police station na police ten an buai puya forensic team ten an enfia bok ti chuan April ni som ni khan arwang hi Aizawl civil hospital a postmortem examination ani a postmortem ani nu hian lunglei pan pui ni in an veng electric veng branch YMA chuan pukpui centenary lungphuna alo muakin azan la in vui liamani medical doctor pakhat kan biak ron chuan zualte taksa hi achiat to awangin postmortem examination atrang po in athi chandik tak mu chu a harmai thei ti asoya chuti rualin mi then khatin omzenei vak lo turanga an soyero ani vek bik lo thu asoi lunglei electric veng nula kumsom thummi zualte I van duai na to chungchanga hian police te chuan IPC section 302 tlo chanin tual tha thubuai an ziak luta thilni dan dik tak khai chhuwa tumin an chui mek kan ti kha ama ero chu chanchin po soilai thleng hi chuan zualte hi ama ache sual nge midang inrolan omti hriat chian thei alani lova tundin hmuna chuan hotel enkol tu telaka thubuai zialu alani ri lobok police ten uluk takin an sui zui zelanga an sorzim telanga atul da nazirin thubuai dang po an zialu belmai theibok engpo ni se aboral chandik tak hriat chua hi vanduaina tok tu te rilru thoi dam nan mai ni lo thu dik hriat nan apoimo tak zeta athi na a mo phur tu an lo omani po in dan ang tak a hremphu ani nge yang tin avan duai liao ani po in midangin poi khoi tu nia an rin thupawanga din hun hre om taka ding mek a thian patan thu dik hai chua chu alom om hlei hleiang zualte hi P&E Revenue Subdivision lungleya emara thok ni in engineering chief officer reception a thuthin kha ani a aming hre kher lo te po in amel chu kan hre furin arin om engpo ni se hunin thu dik chu ala her chua pui nge yang
Thank you.